voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu hlim o isu ti hla sakha gitara perdan kan zir ho le don ni helai hi standard gear kan sak du chuan ke poi that freta buanga ya ke ponei lo tan pon tu na kiron soisi mang hian ala ka play the ti kan sedon ni a scene kan langa anya ma ji chuan asanga f chuan d7 emo ti hi kan tu zo kan mang theyo ari kan anal kan ti jok zo chuan he hla po hian strum dan chi khat kan nei lenga chu tian kan strum ang down kan strum ang chuan a hla miling karam play lenga lu ding lo ngai thale don nya